Pathian khawngaihna zarah ni thar kan lo chuangkai leh ta a, min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu awm sela. Tukinah hian ni thar bul kan tan nan Pathian pawl hona hun hun tawite han hmang ho leh ila. Chanchin tha Mathai ziak bunga changli thu i lo ngaithla ang u. Lungngaite chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a. Nimin tuk atang khan Lal Isua'n tlang chunga thu a sawi te kan han zir ho tan a, tukinah hian a thu pahnihna, Lungngaite chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a, tih hi han zir ho leh ta ila. Helaia lungngai tih hi tawng bul lam atang te leh a awmzia kan han zir chian a, kan han hmuh chu lungngai han tihna kawh ber chu lusun vanga lungngai, mitthi ngai kan tih te, lusun lungngaihna khami sawina kha a ni deuh ber mai a. Thuthlung hlui hun lamah khan thihna an la na em em mai a, a chhan chu thihnaah khan engkim tawpa an hriat vang a ni a, Pathian malsawmna ropui an tih pawh dam reina kha a ni a. Thih kha chuan tawp vang vang tawh tur an inngai a, a sun pawh an insunna reng a, Mosia te Arona te pawh kha thla khat chhung an ṭah a, tin Jakob-a phei chu ni 70 chhung an ṭah a, an sun a ni tih kan hria a, an sunna em em thih nan la na em em mai a ni. A chhan chu enge kan tih chuan thawh lehna beiseina la awm ve lo va, thih hnupiah lam an thlir phak lo a ni. Chu chu Thuthlung Hlui huna mite awm dan a ni a, Thuthlung Hlui hun hnuhnung lamah khan khatiang lam thlirna kha tlemin a rawn eng ve ta set set a, chutiang chauh chu a ni a. Tichuan chutiang anga Lusuna lungngai em em thin, chung ang mite chu an eng a thawl e, thlamuanin an la awm dawn si a, tiin Lal Isuan a rawn sawi ta a. Engvangin nge thlamuanin an la awm dawn kan tih chuan Lal Isua Kristan thihna leh thlan thim a rawn hneh vek dawn a, Pa Pathianin thihna hneha a kaihthawh leh dawn avangin Mihringte thawh hmahruaitu ni tura Lal Isua hi a thawh leh dawn avangin khang zawng zawng kha Isua chuan a hmu tlang vek a. Chuvang chuan thihna hi tawpnaah kan ngai tawh dawn lo, thawh lehna a awm dawn a ni, tiin Lal Isua'n helaiah hian kha zirtirna kha rawn pe lawk a ni tih ang te pawn a sawi thei ang a. Thawh lehna la awm dawn avangin in lusun tawh te, thi tawh te kan kal in inthen tawh te hi kan la inhmu khawm leh dawn a ni, kan la intawk khawm leh dawn a ni tih kha Lali chuan min hriattir dawn avangin a thihna te thawh lehna te hmanga thihna hnehna min kawhhmuh dawn avangin thihna avanga lusun Lungngaia awm thin zawng zawng te thlamuanin kan la awm dawn a ni tih kha Lal Isuan helaiah hian chiang takin a rawn tarlang a. Chutiang ang chiah reng chuan Lal Isuan hna thawk a, thihna leh thlan thim hnehin a tho leh a, kan thawh hmahruaitu ni turin Lal Isua tho leh a, amah angin kan tho leh dawn a ni tih pawh kan hria a. Tichuan inthen tawh te kan la intawk khawm leh dawn a ni tih kha Lal Isua beiseina thar kan nei ta a. Chuvang chuan lusun te tan thlamuanna a lo awm thei ta a ni. Chutiang ni loa thihna hi a tawp ngawt ang a ngaitu tan erawh chuan thlamuan theih a ni, thlamuanna hi chan mai theih a ni lo a. Mahse Isua Krista zarah thihna leh thlan thim hnehtu, kan thawh hmahruaitu Lal Isua Krista zarah chuan thihna piah lam kan thlir phak ta a. Thihna piahah hian len ho lehna, chhungkua inhmuhkhawm lehna, intawhkhawm lehna, Inpui kan nei a ni tih kha chiang takin kan hmu thei ta a, chuvang chuan lusunna karah pawh Pathian hnenah lawmthu kan lo sawi thei a, thlamuanna kan lo chang thei ta thin a ni. Tin, helaia lungngaihna hian chu mai bakah chuan kawh dang pakhat a neih chu mahni sualna leh tlak tlai loh zia inhmu chhuaka lungngaia inchhir te sawina hi a ni bawk a ni. Hei hi a pawimawh khawp mai a, Thlarau Thianghlim pawhin a pek thin a ni a, sualna inhriattirna avanga lungngaihna, sual vanga lungngaihna hi Thlarau Thianghlimin min neihtir thin a. Kan thurinah pawh khan tihian kan hmu a, Thlarau Thianghlim Pa leh Fapa ta lo chhuak chuan mihringte chu chhandamna changtuah a siam a, an sualzia leh chungpikzia te a hriattir a tih kha kan hmu a ni. Kan sualna leh kan chungpikna hetia ka awm reng hi chuan ka boral ang mawle, hetia ka kal zel hi chuan nakinah chuan hrem hmunah ka la lut ang mawle tia lungngaihna, manganna Kha kha Thlarau Thianghlim chuan min neih tir thin a. Tichuan, mahse chutah chuan Thlarau Thianghlim chu a tawp a tawk mai lo a, duh tawk mai lo a. Krista hriatna kawngah kan rilru a ti var a, kan duhthlanna te a chawk tho va. Tichuan, Lal Isua lam hawi thei turin min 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 hruai thin a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim hnathawh dan a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim chuan suala kan awm reng chuan kan hmabak a ko zia, kan hmabak that loh zia min hmuh chian tir a, simna min thlen thin a ni. Kan Bible-ah te hian kan hmu a, Korinthon hnih bung sarih chang sawmah khan, Pathian duhzawnga lungngaihna chuan chhandamna tura simna a thlen a, chu chu inchhirawm loh tak a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlimina sual vanga lungngaihna min rawn min rawn thlen thin, sual vanga chungpik zia inhriatna min rawn thlen thin hi chu e chhandamna tura simna thlentu a nih avangin a inchhirawm lo em em mai a ni. Chutiang anga sual inhriate chu inchhirin Pathian hnen lamah an tlu lut thin a, chuan Lal Davida te pawhin a Psalm 50 pakhatah khan Bethsabe ui re avanga A lungngaihna a inchhirna hla phuah khan ti hian kan hmu a, Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lovang a ti a ni. A sual zia, a tenawm zia a inhmu chiang a, Pathian hnenah a tlu lut a, Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi i hmusit lovang a ti a, Pathian ngaihdamna pawh a chang ta reng a, amarawh chu a tihsual rah erawh chu a seng tho a, mahse Pathianin a ngaidam ta a ni tih a hnuah chuan kan hriat kha. Chuvang chuan. Kan sual kan inhriatna avanga kan lungngaihna hian simna a thlen thin a, chu chu thil tha tak a ni thin a. Amaherawh chu chutih rual chuan Bible-ah vek khan kan hmu a, khawvel lungngaihna erawh chuan thihna a thlen zawk thin tih kan hmu. Sual inhriatna hi Setana pawn a pe thei a ni tih hi tukinah hian kan hriat tel ngei ka duh. Sual inhriatna hmabak A thim vek nia inhriatna ngaihdam theih pawh ni tawh lo, a sual chhah ber neitu Pathianin min ngaidam thei tawh lovang ti tlat thin. Khatiang ang chi, kei chu ka sual em mai a, a ka sual nei a chhah lutuk, i ka inhmu chiang alawm, Pathian pawn min ngaidam thei, min ngaidam duh tawh lovang ti tlat chi hian awm thin a. Chutiang ang erawh chu, chutiang lungngaihna leh chutiang anga indawmkunna chu Setana thlen hi a ni fo thin a. Chuvang chuan chu chuan a thlen chu in awhhlum te, mahni nunna chunga ro lo rel mai te, khatiang ang kha a thlen mai thin a ni. Chu chu a tha lo em em mai a ni. Hetiang ang deuh hi tum khat chu lungngaihna hetiang chhah deuh mai hi kei pawn tawng ve tawhin ka inhria a. Aa eng emaw ti tak mai khan lungngaihna thuk deuh mai hian min rawn nang a, mahni insitna te pawh a ni a, lak tlak loh zia inhriatna te, aa nep intih em em na te, thawk hlawk lo intihna te khatiang ang kha a ni a, ka hma bak hi thim vek mai a inhriatna te ka nei thin a. Amaherawh chu chutih lai tak chuan Lal Isua lam ka thlir a, Lal Isua lam ka en a, chutah chuan Isua chuan eng anga mi nep pawh, eng anga mi sual pawh, Eng anga atana thawk hlawk lo pawh ni ila, chung ang zawng zawng te pawh chu thlei bik nei loin min khawngaih a, min chhandam a ni tih kha chiang takin Lal Isua lam han en kha chuan kan lo hmu leh a, tah chuan e thlamuanna thar ka lo chang leh thei ta a ni. Chutiang ang lungngaihna Chhumpui chhah tak mai chuan kei pawh min lo tuam tawh a, mahse Isua lam enin chu chu ka pal tlang a ni tih tukinah pawh hian kan sawi lang ve duh a. Chuvang chuan tukinah hian chutiang anga mahni sualna hria a lungngai tak te kan lo awm ve a nih pawhin haw u, Isua lam i en ang u, Isuaah thlamuanna a awm a ni. Sual chhah bik riau, mi aia sual nasa bik riau nia inhria kan lo awm a nih pawn Lal Isua'n ngaihdam theih lo a nei lo a ni. Kan sualna avanga kan lo lungngai tawh a nih pawhin Isuaah hian chhandamna, ngaihdamna a awm a ni. Thlamuanna dik chu Lal Isuaah hian a awm a ni tih hria ila, tukinah hian Isua lami en zel teh ang u. Tin, tunlai khawvelah phei chuan kan hri vei lian tak pakhat phei chu hei mental disorder ti mai la rilru lam chiangkuan lohna, rilru lam natna, ah stress kan tia, anxiety kan tia, panic attack, depression kan ti, heng zawng zawng te pawh hi ah a chhawkna, heng atanga thlamuanna kan hmuh theihna tur chu Lal Isua vek hian a awm a ni tih hi tukinah hian kei pawh a hrechiangtu tak ka nia, tawng tawhtu ka nia. Chuvang chuan tukinah hian e chutiang ang lo tuar mek stress, Anxiety, panic attack, depression lo nei, rilru lo nguai ve, hetiang anga lo lungngai hmabak thim vek nia hria a, nun beidawng lo kun ngawih ngawih thin in awm a nih pawhin tukinah hian hei hi inhriattir kan duh. Lal Isua Krista lam en rawh u. Lal Isua Krista chuan i chatuan hmakhua a su eng vek tawh. I sualna zawng zawng a tlaksak tawh che a, i leiba zawng zawng a tlaksak tawh che a, i sualna zawng zawng a phur zo tawh a, a ngaihdamna a pe tawh che a, Pathian fa ah a siam tawh che a. Chuvang chuan he i dam chhung hmakhua chauh a ni lo, i chatuan hmakhua hi Lal Isuan a sut en sak vek tawh che a ni tih tukinah hian lo hmu chiang la, chutah chuan thlamuanna thar, thlamuanna dik chu i lo chang thei ang. Chuvang chuan tukinah hian lungngai kan awm em? Kan zingah mitthi ngaia lungngai, lusun lungngai kan awm a nih chuan Isua Krista thihna leh thawh lehna zarah kan la intawk khawm leh dawn. Thihna leh thlan thim chu hnehin a awm a, inthen tawh te kan la intawk khawm leh dawn tih hriain i thlamuang ang u. Tin, khawvel thila lungngaihna emaw, sual inhriatna avanga lungngaihna emaw lo nei mek kan awm em? Chutiang kan nei mek a nih chuan Isua damna a awm a ni. Isua ngaihdamna a awm a, Lal Isua'n kan hmakhua zawng zawng kan chatuan hmakhua min sut en sak tawh a ni, min sut kuak sak tawh a ni tih hria ila, Isua zarah chatuan nun changtu, Pathian fa nihna changtu kan ni tawh a ni. Kan hmabak hi thim a ni lo a, chatuan eng a ni tih hi hria in tukinah hian i thlamuang leh ang u. Pathian nia thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ni hman nuam vek ule.